ole tuna chuan monstera albo hi vo in chu ka lo le thar ve mo monstera albo ka it na rei de tuk to ama se to thei le tu wang hian ka lei ngam ngai lawa kan thian nu in man to lo te in sangkhat zathumin min leitir ve a kalo nei ve thei don ni hi mo zung chuak sa dup le ngal monstera albo hi na moi tak me ni a ada to tlat me mizoram po hian hun danga po side danga te po khan en hian albo hi chu atlom thei tlat lo ani atlom hun te ka han chang ve ma se tom thei chuang lawa nei zong zong senga dalon om lo ka tia kan lei ve top me a chuan monstera albo chung chang a hian shat tur om ve tlat me a hi vo in atanga ka thil shat chwa chu kalo ser ve le don chu ni chu mo hei in huang hian hei azunga thlak dup to a tian monstera hi akung in om ta ni chu azam chho ti ti thin ta chuan hei in huang hian hei lai hi azung in thak na lai hi mo hei azung hi chu kai the tho ta ase achot tur na lai hi kat fu le I alei tur te ta na shat tur kalo soi ve lok du a akat tur te khan in helai in rin china hian in rin om na lai zela hian a hna kha in ka tang mo chuan heta tanga ron chor tur khan ta ni heta tang ron chor chho tur khan ya chuan helai kat chhal khom ve the tla ta heta in kata amo laklo de mo ai kat kha chuan helai rin hi in kat tel nge nge tur ni amja chuan hei helai tanga ron chor chha tur khan ta hemi kuang rot kha in chor in kat ani chuan I chor na tur om lo ti kha shat tur ani a chu chu ka leina tanga ka thu shat thar ani a ka lo ser ve le che u ni chu mo hemi kar na le akwang in kara khan ron chor don ta chuan kan kat khan ta hianin anlo fungal anti fungal kha an hnoi an ta ni ta khan a hnai ati thang deuh te na an soidan chuan a hnai om hian a troi du bikin ka hria an ti a chuwang chuanin a hnai kha in ti fai anga anti fungal nei tan in ta don ni chu ta tur nei la pho in a hnai kha in notify anga chuan a leitu tur te pho in a hriat chu khatia kat satlia kha lei lo tur ni chu mo chan chu experience nei am to a an kata an leia a chor thei reng reng lo me an tia a om zia chuan helai chor na tur kha an lo khat bo veka kha chor tur om ne lo khan an lo in lei tir kha lo ni a chuwang chuan in lei don huna point lo film khuranga a zuar tura kat tu tur te pho in film khurnan ka lo soi ve lok ri chu hei kan han phun venga kina ngor opting soil nen karon da le ang apot dan te lo enzel ru o tuna chuanin monstera kha ka lo report don ta ni mo monstera albo kha ka lo report don ta ni hei ta hianin puthnga hian pot tha po ka da hri don lawa kina report le thei tur khan alen huna pot tha ka son le ang ka tia pot tlema te deuh ka hmang don ni chu mo 6 inch ho ka chuan he le hi ta han par light te ka tel ve sek to a chuan hi kokopit ania chuan balu len soil hau kha ka tel to ni chu mo kha kan report zoi nga kokopit hi tel tam deuh po pui lo a chan chu mo sa hianin monstera ho hi an zama an thadu em a mo stick ang chi ati hian mo an thadu lu tuka chu wang chuan kokopit hi pui lo ni chu chuanin thil pakhat keima po na ka that thar le chu hetiang ho na rang chi anga hianin hei charcoal hi mei hol hi mo a tha an ti ni ve tlat ni chu arang thadu an ti tlata bo in chu hei mei hol te karon hmang don ni chu karon man pol don na amonga hian le malian deuh ho hi kyang ka da anga azungina zu ei phatur khan mo chuan ti khan ka da don ni ihan ka da anga hi atlei ta ka pol don ni chu mo chuan kan han report anga kokopit hi kan tel bel lenge hian ten ka da don ta ni lei khamo ka mix kha chuan hian kan tlin kan nom muk deuh nga lei khamo chuan hi chan ka lei thar ti ka soi to kha hi mo hi in report hian azum hi ka kat pe lem lawa kat po chu thareng thona in
kat lo to lak lo hei hi ti hian hemi hi chen in dah ta nga leirin vur le nga helai akak zone hi lein vur lo tu ni chu helai tang hian ron chor don ta mo kha kha in vur lawang mo in vur lawanga ti hian in phum anga vur lawin in dang helai hi in vur phui lawang ti dai chu langin aron chor ni tur kha in vur phui ri chuan a chor thei don lawa chuwang chuan ti hian an ti don ta ni ti hian tlemin a chung kha a tam muk deuha kan nawr muk deuha ti hian maw ti hian kan phum lang dawn nih chu ṭhethiam em an phum lang va ang ti khan ta tang hian a rawn chawr tawh mai dawn nih chu monstera te hi an ṭha duh a enkawl nuam deuh mai an ni a chuwang chuan hei ka itna rei tawh bawk a kan lei ve rawi nih hi ti khan kha kha ni tawh mai ni chuan a rawn chawr hunah khan an lo saw leh dawn nia vu'in hi niruk september niruk ani a intikah nge a chawl tih te kha kan han study ve lenga ka lo saw leh dawn nia hian lok kap ti tha leh lok dawn helai hi kan phum thleh lok ni mai khawl kha ka dah theih nghelh dei a ka hei hawt sia maw hi chu hei hawt tangang hi ka nia ti hian kan mix lok ang kan mix tha leh lok dawn mix tha leh lok ang ti hian mai khawl kha a dip kha ka lo mix ta a kan dah chhuak hrih lok nge chuan ti hian mai khawl kha ka mix ta ni ka hre lo reng ni engmah a hna rang ṭha duh bik an tia ka thu hriat thar hi kan test ve dawn nih hi a hna rang chi nia monstera albo kha nia maw ti hian ni mi thla lo ti hian mi lo ken lo ti zawng khan do video char char kha dik hian kan report leh lo kang zawng awm ve ve tawh maw ka lei thar ve ven nia kan report a video te kan siam pa ni kha house plant mawi takin nei kan tum leh okay hian pawnah ruahna an lo ah hmun hul har laiah veranda ah ka dah hriah a kinah engtik hun chhungin nge a chawr tih kha kan lo en leh anga vu'in hi september ni riat ani a chawr hun engtik hunah nge chawr tih kha ka lo dah leh ang in lo chhinchhiah dawn nia